chutia arthara a hot tau tak da ya chuan Kevin chuan siom ati ve hle a anu pui hne na chuan aril ru ha ne te chu soi ve luamin ti ngai na shat lo thu chu soi ve a diktak chuan arthara hi aparo rel na ang anga seilan ti taka doctor ni po kha achak shan palova apa ini tura du ang chu ni topin apa ti lom lo chu athil hlau berani a masi apa chuan alaga lom na reng amulo chu ni hi Kevin apo chu in ngai to harin pacha berani lauzia a in sheve che ka diang chu siom ti in Jenny kya nga chona kun tlok tloka mase be sei nei taka anupui nai sut sut chuan Jenny chona lo nar tlat mai ati sacha na ti puitlin na tur dang chu adap ta maka a ngai zo Mary chu bia in mu an rota mase Mary chuan apa boral thu chu lo shirin Kevin a oma chona trap ta zoi zoi maya Kevin a tan po chuan nem mai lo chu ti ngai na vak om hek lo le mase chutia anin ko lai chu Jenny chan pa jo na khana lo mu fu ve ta tlat mai vapan nain an omzia chu awazot wata Kevin chuan na thil kan soi mai mai lom ti lo changin jona chona ngai ko yang ti hlau nge mai heti la hian in lama lo om Jenny chu tui in turin lo tho chuaka a pasal mutna azuk en chuan alo om ta hau lo mai rang taka phone ngalin a chan chin chu zo atum ta a mase Kevin chuan alo chang du hau si lo anu pui chu anin to na kalain alo la phone cheng chu angai thei lo zo nge mai a pasal chuan na chan thei miaw lo wang chuan Jenny po chuan a beidon san ve mai boka eng ematok lawang ti inangai to chunzom du tabik lawani Kevin chu amutora chuangin Mary te in thleng chuan ava in khal pheinga ta mase beti chuan lo dang hal chatin apa chu lo an khum ngala kanna mo lai che pani om ngai lawa tuna taka lo lan le thut kha atu lo tin an khum chiam mai Jenny chuan apa sal chu lo la nga kin alo ho ve le chuan alo chiao awata mase Kevin chuan enga ma ngai lo chata ka chan ai chuan midang laka athin urna kha Jenny chunga hen ale buta vek choka hetia mi lo nga punga hlenem ruma mu hilve mai mai ta che tia vin shukin kola piklova message reply lo na chan chu hospital ati tur urgent dewa omwang ni ina soibok Jenny chuan afa te chungchang lo soipuya tumnen Kevin a vin vel lo tuka wang chuan soilova tlak le ta topa khoma mutpo chak to lovin sofa chuan a riak ta topa ni atuka chuan afanu chuan ron kai thovin tu thwan te lo bot sai sak veka ama zana athin rim na te chu afanu wang chuan a kyang le ta vek mai Mary ve thung chu apa vuina chuan a lo valang ve a anu chapa la chuan a lo hau khur khur maya ama mo lai chani pil so bok san char chara tu nai lo kal le vel amo ti na lo tong khum vel ani hi ro thila bok lo boy le to in Mary chuan ron chu puyang ti alo law le ni turani mase Mary chuan thata ka shil fein engma phut ka nei lo kapa mel kha atop na tang ka mule du atia tunba chu helai mun hi ka lo rap le to lawang ti na in tiam hialani ni ma sela anu tapa chona thu soi chu a oi sak lo che ka nyang chu apa po mu ti ra phal ta tlat lo Jenny chu hospital a thlen chuan amani aputar dam lo kha avzunga mase a khum chu lo ro khwai mai a thopui te hanzo ta ani chuan mundang an transfer thu chau chuan lo changa ama zana Kevin a chhuana chan kha aniang ati in Kevin ala ka lo rung oi vel te chu en thiam lo vele kher maya mase le lama Kevin chona thopui pakha chu do da lo soi tir lek chu ni in Jenny bum dan tok te chu hathiam nge mai heti la ya beti le nai chu lo in mule in beti chuan athil pek chung chang chu lo la boy puing atlata le nai thena chuan tingai hong la ka video ni lo lak lo te alo ti vel hiala chutia anur te te ta ka chuan le nai chuan thudik chu soi lo thei ta lawa kanu mu tir ka tuma alo bo te lom ilru nat lo nan mu angin ka in soi to pani kha ati ta topa beti thin rem ti nga na shilo chuan an hnunga bang chu rong chuan a spray ta vak ringot ma se mi pakhat hian lo auding in aron hawa police ten an mu chuan an manang che aron ti hial beti rongbur ken lai chu la in ati chat lai chu asyam that sak le ang nok noka asyam zo chuan card exhibition a local veta che u ti chuan som zui ta bok thatopa hian exhibition chu kan nei do na ti in aming chu Tyler ani tho te chu shil ngala social media lama te in me sha tirin followers polo nga fu maya beti chu fiam zevin ithiam thil te kha khatia thin rim shi thlak na mang mai mai lo khan ar tak tak ti na mang zok te che ti in an inkal san ta Arthur po chu abial nu nen chuan in becha vele to in anu chu thata ka beto tur chu nangen ve a abial nu po chuan athu chu zoma tum hle ni mase anin chuk mol mol lai tak chuan Jenny chu lo lu tutin an lai lom na sa le a nu ber chuan an sagang ti lawin a chwa san level top in chung zola chuan Jenny chu thu in nilung ai pa chuan thil lem chu khala a pasal nen hian anin kar hi a thatlo na re ve to viau sia zeblawa chuan alung te po leng ve thin re mase an nu pa inkar nge po chu ati thei huang chunga a om to mol silawa
chutia alo in ngai to neu lai chuan John chu ron lang thutin Jenny po chuan thatak chuan alo chon ngala mahse John hian Jenny chungril kho harna chu mu mai ngai ho lo Jenny ne na chuan engtiziang nge ti in han zota Jenny chuan an nu pa in kar hla to zia te soin shiomati the zia te chil ve lo ma John chuan na khongai nge mai Jenny ne na chuan lungai reng su in nu pa in kar har sat ne te chu in chen pha nan mang lo ula atopa chuan engkima fel le vek mai do na lom ti in a nem le sham shama kivin a pon a hwa che ti na ni lawang apangai na che tilang thiam lo mai mai niang atile a Jenny po chu azang khai hok thei kivin ala chuan engemaw a hria deuh thut ni anu pui thil ela chuni danga ti ngai lo ang takin va thut pui ve a hwat em zo te an bul hnaya om chung po chuan ha cheu bor chung chuan a tholui ve tlat Jenny po chuan a pasal om dan chu makati ve hle a mahse midang angin atopa kari ruat na le thawang ti ngai to in alo cheu au du vak lem lovani heti lai takhian Mary chu ti deuh phung hian lo lutin hospital staff ti po chuan a om dan chu makan lo ti kher maya kevina anu pui kyang a thulai ron mu pe chuan a rilru an nat bil sot ti a mela alang chiang hle om dan vel van chuan an thopui pakha chan awanga event nge a chuta Mary chu insum zo ngang lovin chu pa o ma zona trap ta vak ringot mahse chutia midang oma abelai chu kevin chuan a ron mu fu le si amu chu of ngal vekin a thutna tang chuan a tho ta maka Mary chuan chu pa hna chuan apa boral wanga shiomati thule in thiam lo reng a hun man thin thu te shilin a rilru lam thlengin har satna to wang chuan damdoi cho mai tur chuan angena chu pa po chuan lo khongai le ma se damdoi shan anga in a shilo in lama hola vom ha damro ti in thuro na petaringota ni ma se lam Mary chuan ho thei ka ni lo engkim hian ka pa min shwa chwa ti ra ati ve tlat boxi tu ma ka har satna hi shil lo la damdoi ka e chon ka zia ma yang ati let thlata ka chuan damdoi chu lo thei lovin in chota office lama Mary ava phei chuan Kevin chuan lo ngak rana mi padang ne na khatia anoma mu khan athina rim ti alo shil ngal Mary chuan ingai angot khani lo hun har sat tak ka ma chon lai ni a min sha thiam ro ti in engma sai chun zom ka pe ri lo ati zom zata Kevin an na in kar po hi sep lova chon aning to hle ni om takani ni e Kevin ala hian anu pui thina tum box si lova Mary tan chuan din mun lak lo dewa din reng kha anin om ve ang chutia Mary zokin in chen mai a poi ti ta lova chuan Kevin cho shil hai ve hle a Mary la chuan a kalsan le deuh mak mai box si nima sela kum ka hung che chu Jenny lo ding reng maya ama Mary om dan dik lo kha lo mu ve in aron ka event ve chu ni in Kevin la chu thoma nei hlawin alo bi rungal chuya Mary chuan Jenny chu bia in engma ni lo thu le a that thu chu shil wata nakina chuan an kalson thei te shamani Arthur le John te po Jenny wang chuan in komnil chhotranin ni tin me chuan an ti dun man zela Kevin ai ngo chuan Arthur atana pachatak le nelom takani zo khatani nima sela Kevin chuan anin nel to hle ti ron shewatin ron thik ta afa pa chu lak ran tumin roman na siam ngala anoi in son tur chuan order a perup mai mahse thu pe chu Arthur chuan enga ma ngai poi mo saklovin phone chu man san ve maka Kevin chu asange mai mahse Jenny local nei tak chuan thatak lo bia in zanra kyal chwa puya te chuan soma apiang third time oti mai tur chuan tongin kan nu pa in kar hi siam that ka tu ate chu ti kwal vela taktaka chuan Jenny hian Arthur chuan department lama lo in son turin nurse adu wangani Jenny la chuan engma she ve hek lo le a phur ringota ina ho vele te chuan a hun poi mo ha ka ta na da kor moi takte chu a ha sau mai a fa te po chuan an nu lom na chu lo lom pui ve in apa ne nan in kar chu a that le the lo be se le buka chuti lain Mary ve thung chu a ina adam doi bur chu alo her hong ve meka a dan shi lut tuk chu chok thei tak mo Kevin apo uncle na tur huna chuan alo va thleng pasato a mahse arin lo takin an tho pui John le Lily te chu uncle na chuan an lo thu ve ran mai chuta Jenny chu aron lut ve ta a chat lo em van chuan mitla lek chuan an lo clear to ba Kevin atak yel po chuan moi ti in a mai ma a zan in chu i chilo kher mai ati ve ngei bok Jenny po chu lai ve putin abian te chu a sen trul mai hian a sha mahse an to kan an pandon che tia chuan John chuan an kenga thu ve tur chuan lo chel tlat maya ti chuan romantic taka hun pantum kha midang ne an thutlang ta to pani heti layan Mary chu khwar takyan akhuma mi tuine na lo mu meka akyang om chun chu beti chak chu ani mai si lelam zon taka ngai to chuan Kevin an khan in tong lo se chu akyang a beti hi om si lova atuka chuan raipor pakhat hi an hospital a chuan ron in check up ve a Mary chuan lo buai puya
adam doi ewang chu nge ni anau ti en lai thil fel thel chu a mu mai ta tlat mai Mary mu mai chu Jenny ero chuan lam pu kya win shila han tuma mahse naute nu ti phok lek lo nan angoi le ri phot Kevin an hena chuan vatlanin ani lo mu thubor bur la chu fakai tho tu tu ta Mary son thil mu mai an nei tlatin ka sha vati in Dumbur ani rin ngai thu chu shil boka Kevin an hena chuan ve endik turin shil mahse ani ero chuan engmani lawang tin alo nar bo mak mai bok si ti chuan rin angein kharai puan nu ka hospital compound chunga om lai nge chuan atluta rup mai le an han en chan le chuan Dumbur lian tak chu alo nei nge ya anau pai lai tan po chuan la viawin a chung te chu an ko tir ta rum ruma he thil tleng ya Mary chu hun kal to sha chwa tirin an tuk chu ati ul deuh tu na tunma khan he tiang deuh hian har satna alo tong to ni ome Kevin an chuan in chen ve zuain an in chen lai hian America lama avatlan bo wangwanga mahse hun lo liam zelin ni khat chu Kevin nen bok chuan an in tong fu le ta Kevin hian nu pui nei in fanu du takalo nei man to a mahse a thlem na chu Mary chuan ado zo ngang lo nyang chu zan khat zen zon chu an han riak dun le tangota mahse zinga lo ni chuan Kevin chu in siam sok sokin Mary chu akal san le ta dei mai si heti lai hian Kevin anu pui Jenny po chung ko enkulin alo boy em to a achung te in nga na ni mahse a pasal ṭhak lai lo tak Kevin ale a fa ti enkul chuan a hun le ni ti alo mangral ve me kani